Manilok April this of Dawhkan Max chunga press conference kanaya chuta kathule khathen khachu chiang lutu silowin nimin April this of Sri Khan health minister in party worker the hmaa aron react maya press conference kanai hi chuan document kim changnen tin chanchin thar thedar tu ten an du an zo thei tura in bo chai chungin press kan ma chon thlina chuwang chuan thubel chian dol lo soi mai hi press conference a chuan thil ti chi ani lo ani chuta ka press statement pakhat health minister zom tak Rinpuii na aron soi thin amar chu thudik rule ni sia party worker te maron soi to central sarkarina healthcare asiam ABPMJY chungchanga khan ania kan press conference a chuan hemi golden card nei zat ti vel kha kan soi lo shima asa chu sarkar lai pui hnuaya golden card nei te Ayushman Bharat tami healthcare scheme ABPMJY ya hi chuan a in ziak lut te hian golden card nei te hian cashless in seng nuai nga thleng inen kolna andong thei shima PM sarkar ti ani lova tin MNF sarkar kalta hun lai atanga sarkar lai puina ron chan ani wangin state sarkar kha ain rol vak thei lo sim bani tin Mizoram hian golden card nei tur zat hi ko ta kan nei ve sim a chu ko nuai ni sing khat chuang golden card nei thei tur hian Mizoram in ko ta kan nei ani kan health ministry na kan statement party worker te hmaa ariak laya asoi pakhat chu sarkar kal to te laka ipuiten rinna an nga lo awangin nikum khan in ziak lut po kan tam lo ti te kha asoya rem lovin sarkar kal to pe chu an soi chuak le rama amaro chu tuna ZPM sarkar hian sarkar kal to te zar kha healthcare hian nas takin azawa congress hun laya sumbo puiganti korpas fan kha chuan vaibel che zani chuang ani to ni kum tin vaibel che som paruk apunga chu tiang te chu tuna max a damlo te cashless a ani enkol theina turata na changkai ta an man dan zong zong hi kan shave tho ani chuwang chuan sarkar ma sa te khan healthcare thei top an chua chu an chua zara chuan ZPM sarkar po in tuna hian korpas wana cheng vaibel che zani chuang ane congress mun lai khan cheng vaibel che zasmunga panga vel kan da mana ti chuan MNF khan vaibel che somnga da bela chen ada bel ya tiang chuan vaibel che zani chuang khami kumtin pung kha vaibel che som paru kha atam lu to kani tiang te chu ZPM sarkar hian tangkai takin hmang ti hi lo shave sela ti kha kan sei du bok ani tin kan soi war tak zo khatero chu maxi achi kan ti hau lova ain call to official ten thei to ban chuati ko kan shia amaro chu ZPM minister te hian alo luak chuakin an fak thin ero hi chu tha kan ti lo ti kan soya chuta chuan RTI manga kan deal chua document health department na min ron pek a chuan chung ko inziak lut zat kumkal ta khan chung ko sing ni zani som pathum om ti te kan soya tin in enkol na dong zat po mi ang zong a soi to turani hei hi chu document min ron pek atang hian in enkol na dong zat sing khat sang sari zanga sumunga pali ani tiang chuan hei hi chu contributory beneficiary
cheng sang hi zangate cheng sangate cheng sing khata inziak lut sarkar tanga hlola velo ho khan ni a sarkar na thokte hi azota ila muk max nge ithan hmaa medical reimbursement kalpui dan pa ngai kha tita ila maxi anthan arin omlo ani tin pensioner te po hei barlui ti deuh tho in maxi kalpui antan hian kalpui ani a kan nau pakhat anu nen chawa anu chu pensionan nar ani a ti chuan a pension hlo tlem te tang chon thlatin cheng sang khat in maksa in ziak luta ma se afapa a pui ve chun kha max noya pensioner te in zialuna khan anu khan akep ve thei to silawa chuan chen afapa po kha mi inen kol ve ngai reng ani wangin a ran pa in maksa hian in zialu ve angai ta ani chung ko member pani lekha max akhan scheme pani in anin zialu ngai ta pakhat chu pensioner ta na scheme an siam le pakhat chu general cheng sang ni zangate cheng sangate cheng sing khatte an siam scheme akhan a in zialu nge ngai ta ni chu tiang chu hi max kalphung ani a tin vo india ka han enge chanchin sang kan hriat zinga tanga enge ka thil chiar bak fu pakhat ba chuan meghalaya phi chuan registration fee ma omlova aadhar card mangin anin ziak luta abpmjy tenen an lakop ve thowa maro chu Mizoram aya tha in le changtung zokin nuai nga sim thomin in an kolna an dong thei ani chu tiang chu kan thedam state lok apo an ti theya ke nia ero hi chuan mi pui nol tuite ban pha lo tura cheng sang ni zangate sangate sing khat te in zialu angai hi phalo kan ti a ti tem thei ni se chuan mi pui nol pui hi tun a in an zialu ne manga chhorpo kan tam don ani kan health minister ne na kangen du khachu max zomlo hospital kan nei te hi tloro se damlo te din mun max mang ve du em ma se mang ve theilo te din mun hi atakin han hu ve ro se ebenezer te tlo se la aizol hospital te LRM te Trinity hospital te han tlo chia se rilru tuna khau tak mai hi anem deu kan beisei ani kan du ber chu mi puja ta na rong bor kha ani maya max kha apong ataka soisel rim ka congress party chuan kan tum lova congress party chuan hei aya thazo khi kan duang thei ani ti ro hi chu kan lalan tir don ani chu mi pui ten an thopna zara pathian kai soina sarkar na kan lo chang ve ani chuan tuna zpm sarkarina akal pui dan aya tha chhawpchhuah healthcare mitin te polsam taka anin zialu theina tin in en kol na thatak an don theina khatiang kalphung kha khatiang policy kha congress party chuan duan kan tum ti kha kan health minister zom tak thusoi han chan le pa in kan soi ani chu